pole tun trum chu crime tharla mang reng zet mai kumin kupsang hi som ni panga November ni ni thil thleng kan thlirin kan ngai thla ho vele donani chinati thingtlang khu chu Krishnagiri district Tamil Nadu omania helai mun hi tlang ram ni in Krishnagiri ti poi hi tlang dum ti na hania a district ming putuang bok hian heng lai bor vela hi chuan phaizola tamwak lova tlang ramani deuh furmai heng lai bor vel ram nuam tap ngai hi Tamil Nadu mi le sa te chuan pathin ramani e hanlo ti ve maya chu thingtlang konuam zet mai chinati thingtlang khuwa chuan nupa suresale barti de chumin ani hian fa thlanga mi an nei chuan papa ming chu druvan an savea druvan lo pian ma hian fanu pani an lo nei towa chuti fapa an han nei taka chuan suresa chu alom kermai suresa hian poisa hengmoza ta kola fapa anei huna chuan pathian hena chung poisa te chu a hlanang tin a in ti amane chutianga fapa a han nei ve taka chuan suresa lom lutuk chuan in thoina angarenga tan cheng nui kha chu pathian ta na pe ve tok mai patan chuan fapa han nei chu thillomom tak mai ania tuna chuan pa tak tak kani ve tae ti ni om takin ani po hian haral thil hlanang renga tan cheng nui kha chu pathian hena a pe ve tok mai ne suresa fapa druvan chu kumin kumsang hi som ni panga July thlakana lo pianga ma se thlanga le kaupa hani chuan chunaute chu aboral ta tlat mai November ni tlailam dar thum bor vela chuan anupui barti chuan afapa druvana thi thu chu suresan hena chuan aron rila barti soidan chuan afapa chu nute apea chuti nute peklai chuan alo mu hi lani ome chuti amu hi aron than har chuan afapa druvana chu alo thoto reng reng lo mai ni in na soya a hlau thon ema wang chuan suresa chu ron bengal watin suresa po chu manmo takin anupui barti bula chuan ron kal ngalin druvana om te chu a han nem wak waka thok tir le ngai tumin a beina sahle chumin huwa chuan government health center kilamangalam lama chuan a kalpuida ma sevan dui thlak takin druvana chu chulaya chuan athi tu doctor ten anlo shil ta zokane doctor te chuan chu tiang thil chu accident thilani thule vandue chuan chu tiang chu a thlen ve zeu zeu tho thu chu anlo shila nuin naute nuten peklaya anlo mu thile mo naute po chu halo mu thul ve mo chuan a chang chuan thothei lovin nanom trina nuina a hriat lo chuan naute chuan anun na chan mai train ni in doctor te chuan anlo soyane chu tiang thil thleng chu alo thleng ve zau zau to train ni in doctor te hian Suresh chu an lo shrila Suresh le parti te chuan ril runa tak main an fa panei chun chu in lam man pan puya ngai don ta doctor te chuan postmortem an du le du lo chu han zo ta ma se anu le pa te chuan naute pum han zai hon vela a ruang han som bol chu an ngai ngam lova ti chuan Suresh le parti te chuan doctor te turon chu nialin in lam panin an fa pa chu an hon pui ta ne ti chuan in an thlen nuwa chuan naute chu an phum taringota Suresh le barti teril runalutuk chu in control theilovin an travak vak mai amma an limte lulnen tuna chuan an lo lungai tarle maya chutiang chu melma te toratan po thilthan omlo zet mai chune khuwa mi tele Suresh atengei po chuan chu naute chu thidan pa ngai thi ve maya an ngaya engma thil danglam thleng zui lo tura an ngai miam mai mase druvana boral nu cholkar khatalian nu November ni riat kumsang ni somni panga chuan police tele forensic team te doctor te chu an khuwa chun ron kalin druvana thlan chu an ron haile tatlat mai chu khuwa mi te chuan makti takin an lo en hau maya an zinga chuan Suresh po chu atel ve box yawangin ngai thatlo na em po chu an nei chuang lo ane ma se khuwa mi tam tak chu an bula chun ron kalvein thil thlen dan chu han ron ngai ven vea druvana thina chu ti pal thil nilovin rohman sa thlapa tul tha na nei ti an hret chuk ta chu case chu police te chuan la zui ngalin thil te nom tak mai le thil za thlak zet mai chu khuwa mi te chuan an hret chho ve ta zel mai
Suresh le Barti te chu kumruk zet mai hanin nei toa fanu pani nein au pazok chu kumngau pa hania anau zok chu kumthum nein anfa nau pang ber druvan chu thangam chau alania fa pani anei nuwa hian Suresh chuan fa pa hadu wangin Barti chu nau paile turin hatia Barti ro chuan fanu pani kan nei toa atok to vio lomole atia ma se Suresh chuan fa pa nei ka duo lom tin kumsom thum paria zet ani to nuwa po chuan nau paile turin Barti chu hanora heti hun lai hian Suresh chu ni tinain lo fakul trin mai hania chu wang chuan an chung kwa chu an khusak po awol samwak lem lo ani amairo chu Suresh chuan fa pa nei lova khovel chu sangut mai chu adu big silo wangin fadang nei turin Barti chu anor luya nakina chuan Barti po chu ron rai velein chutia naute pai taka chuan Suresh hena titla ka dila ma se Suresh chuan lo phallovin fanu pani kan neya fa pa kan nei ve turani atitlat mai boxi Barti la chuan naute hi mi pange meichia ani don kan hret chung lowa meichia lo ni pe chuan kan phuri ta zual mai mai ani titlamai ang tin titla ka larot chewa ma se Suresh chuan titla ka phaltlat lo ma se nakina chuan naute churon piangin andu thu sam te chu aron puitling veta Suresh chuan fa pa nein a minga chuan druvan chu hasatane ti chuan druvan po chu lo tranglin vezelin thlanga zeta upa halonita ma se thlanga mi chau ani line druvan chuan khovel chu halo chu santane khatia druvana thlan mula anwa phum nuwa khan Suresh chu in lama chun hongin heti hun lai hian an laina te po chu an in bor vela chuan an lom vea chutia an thut khomuan lai chuan Suresh chuan mobile phone vibratory chu hriain lukham hnui chu a ham tapa chita chuan phone alo reng mai anu pui chuan phone anei ti reng a hresilo chu thil chu midang ta ni ngei chu ringin a han check chinga ma se a wallpaper a chuan anu pui Barti thalak ngai mai chu halo chung boxi chu phone chuan password anei lo wangin a chung chu a han check chinga a phone call history te chu a han check chinga incoming call le outgoing call te chu uluk taka a han zir chianin number pakhat chau ani boxi chuta a WhatsApp te chu a han en chianga a thil mu te chu makti tak maien Suresh chuan a bi ta vong mai ne WhatsApp a hanin biana te an video call te an voice message te thalak le video tam tak te chu Suresh chuan uluk takin a han en chianga mi pakhat ne na tronga Barti chuan a don vek mai han lo ni Barti chuan tuemo chu nasa takin alo betrin ani ti a hreta chu thil chuan Suresh chu a throng tak zetani Suresh la chuan chu Barti ron betrin tu chu a hret chiang em mai le ngala chutia phone a check tak nuwa chuan a fa pa chu ti pal thil thuwa thi nelovin tha ngei ani ti chu a hret chuk le ta zela a thinarimin aril ruwa wa han na te lul em kumthum liam ta kan let le lokanga heti hunlai hian Barti chu kumsom ni parukau pa ania an tren oma chuan kumsom ni paniu pa Sumitra chu lo cheng vein henu nen hian Barti te chu anin kom nge hle maya chutianga meichia in kom nge chu Suresh chuan alo ngai poimo lem lo ani ma se Barti le Sumitra te chu meichein kop dan pa hain anin kop tlat lo mai an ni chuan ni tin mai hun an pangduna engtik lai mai poin an du na ni reng mai thuruk te in shilin an ti mel maya Suresh po chuan meichia ni wangin Sumitra chu thik ena po aen ngai lo ani Suresh chuan na a tho hlanin Sumitra le Barti te chu ina chuan an lo chenga an pani chuan anin kom na savio maya anin kom mai ni lovin anin kom mai kom mai ne ti chuan thilom dan chu kan hre thiam chho mai na rinoma engpo ni sela chutiang lir mai chuan Sumitra le Barti te chu anin kom thrina Suresh chuan na thokin anni chu a chu san zel mai boxi heti hun lai hian an fanu pazok chu sikula kaltoa an fanu no pang zok kumthum mi la chuan anu te khosa zia chu ala hret hiam ve boxi lo chu wang chuan Barti le Sumitra te chu nuam chenin an pasalom lo lai chuan khuma te halom dun thrina heti hun lai hian Sumitra chuan a oma chuan Barti ming te chu
ta tu chu thiam hne na chuan a chu tir hiala chu tiang khop chuan Sumitra le Bharti te chu an lo in kop nget to ne chu mai chulan lo chewin Sumitra chuan Bharti chu phone arukina le saka hetia ruka ale sak chan po hi an pahnia anin biak theina turata na Sumitra in aru manani nge nge ti chuan Bharti chuan apasal hriat lovin Sumitra chu arukin a bechar char mai trina heti hun lai hian Suresh chuan anupui Bharti chuan mobile phone a call ti reng a hrelo ane ma se thingtlang khuwa chuan thuruk te hi han thu plei thei ani thin lova me pui te chu hanin hrechiang mmc chutiang ani wang chuan khuami te chuan Sumitra le Bharti te inkara chuan engemaw omin an hria chuwang chuan an soi talai lai mai hetianga in soi hi tam tak chuan kan du lo view trina amero chu society han khal ngilna tan chuan hetianga in rel le mi chungchang han soi velte po hian thatna lai anei ve riau chutianga han soi thom chu Suresh po chuan lo hrevein Bharti oma Sumitra ming chu amuta chu chuan arin lena chu hati zual khermai ti chuan anupui chu han chu chalin chuti lai chuan Bharti chu halo thin rima anin kara chuan engma om lo thule bidang tena an soina te chu engma ani lo thu te khuami te chuan an ni chu an rel satli ve mai nia a hriat thu te ha soi bokani chu mai baka Sumitra chu a thian satli ve mai ani thu a soi bok chutianga anin hau fo wang chuan Bharti po chu anule pain lama chuan tlanin anule paten hena chuan Bharti chuan apasal hena ain soi thiamang bok chuan dot chu a soi lea Sumitra chu a thian satli mai ania engma in ngai zona an nei lo thu anule pan hena chuan a soi ne anule pala chuan Bharti chuan an pui kop thrina ni ti chu an hreder bok silo ti chuan Bharti nule pa te chuan Suresh an hena Bharti chu an ron tir hong lea ti chuan an ni pani po chu anin nei le ren ronin thlaiomazat aral nuwa chuan Bharti po chu alo rai ve ta ma se Bharti chuan naute chu ti tlaka doni Suresh chuan an hiala fapa nei aduwa wangin Suresh chuan ti tlaka phaltlat lo heti hun lai po hian Bharti le Sumitra te chu arukin an loin muchar char trina chu mai baga an pani chuan video te lain in ngei tak chuan anom dun vel trina ni nikhat chu chutianga lim taka an lo om dun lai chuan Suresh chuan an ni chu aron phok ta thut mai heti hun lai hian Suresh ril ru chu anangang maya ma se ain sum shama thil thlen dan te chu thil tra ni lo sia chu Sumitra hena chuan hrilin Bharti po chu a hau hrepa vantlang muwa an chung ko hing moi lo theidan tur te chu a hrechiang mmc an fa te tan te an fala piang lo tan te chuan apoi theidon ani ti hriain Suresh chuan Bharti chu a then ngal mai lova Sumitra ero chu a warning thungane chutia Suresh an a hau tak chiama wang chuan Sumitra le Bharti te po chuan anin kungkaina chu ti top zayan rela thupa te an choi bokane thlaiomazat aliam nuwa chuan Bharti po chuan naute chu nein fapa ndruwana chu a hringta a an chung ku po chu an liminan lom lemai tuna chuan an lungai na te po chu vombawang duak ni tain Suresh chuan a hriane chutia fapa hanei taka chuan Bharti chuan naute chu uluk takin na en kola naute en kol chuan abuai trin hle chutianga naute a en kol uluk ema wang chuan Sumitra ne na hanin kar po chu alo thalo ta dewa Sumitra nen chuan ain betlei thei to lowani heti hun lai hian Suresh hriat lovin Sumitra le Bharti te chu han lain komreng thrina chutia Bhartin naute aneya abuai san taka wang chuan Sumitra chu thinrim in video call te chuan Bharti chu awa hau thrina Bharti chuan afapa ai chuan ama chu angai saklo ta ti te soin Sumitra chuan Bharti fapa chu athik thrina ne Bharti chuan apasal le fanaute angai sakluata ani chu athlau thlata ni in na soya tuna chuan atan chuan Sumitra chu tangkaina nei lo le mi chuang tlai mai nia ain hriat thu te a hril thin boka ti chuan Bharti lung chu Sumitra chuan ti le na tungar ngar mai ne Bharti chuan afapa chu aduat ve hlea a hmangai ve bok amero chu Sumitra chu
misul tak mai lo ni in barti chu aron ti boi char mai trina druvana chu athik ema wangin barti chu call ten video call te message ten aron ti boi char mai trina ni chutianga aron ti boi tak reng awang chuan barti po chuan Sumitra chuan akal san lan dayang ti chu lawin Sumitra chu ti lom dan angai tu ta nikha chu barti chuan Sumitra chu in lama koin heti hunlai hian suresa chu na thokin na chuk dayani ti chuan an pan hi chuan limle lom takin anin phek den ta chutian in phek den lai chuan naute churil tramin alo trap vak mai chuwang chuan Sumitra chu athinarim ta em maya he naute hi atrap reng mai he naute wang hian kanin karpo ache zo ta ne hi that dai mai ro ti in Sumitra chuan barti chu druvana thattur chuan atiluita ti chuan suresa chu na akalhlanin November ni tlailam dar thumbor vera chuan barti chuan afapa chu ahan choya afapa druvana thlanga leka upa chuan anu chu ahimna tu remoti in apan mai ve boka amaro chu suresa omlo hlan chuan barti chuan afapa chu dimna tel reng lovin atilhum tamai nei barti chuan afapa thlanga leka upa chu akale muya chuan dom betin thothei loina siama reife mai chu ani hian thok tumin na beya ma se anu puitling jok chuan ti hluma tum miau si ti chuan minute oma zat nuwa chuan druvena chu haboral ta ne naute thlanga leka upa chu anu chuan rong takin atihlum tamai chu ni sia han ngai tuang yel poin kan trim sung thei hi lo me chutia fa pa ti hlum nuwa chuan barti chuan in chhir na emo sheom ti na emo po ani lem lova amit tui po atlalo ni nan soe ti chuan afa pathi nuwa chuan athla chulak sakin Sumatra chu WhatsApp in athon zuita chu mai baka voice message chu anu chi bok nang hi kanun nai nia ka pasal ai poin ka du jok chea ka fapa ai po hian ka du jok che ni hati mau mai chumin huwa chuan pon lama chun chukin atrap terta athenong ko veng baka apasal te chu do ta hril zuya anu thil thleng te chu atir lama kan soitak angkhania amero chu a phone a chuan athuruk engkim chu alo om vek si pathian hian chuti mai maya naute poi soilo thina ngoi bo tir mai chu a phal lo po anima na a phone kal tlang chuan apa suresa chuan thileng kim chu a hret chuk chota vek mai ne khuchapa anin biak na zong chu police tele suresa te ngai po chuan an hu chuk ta vek mai bok sia chung thil zong chu fin fi na tan an la zui vek mai bokani khuchapa chuan Sumitra le barti te chu nasa tak takin an loin betrina zamo tak taka loin betrinin an private thalak te po an loin thon nasa hle trina ne chumai baka chuan nausen poiselo ruang thalak te chu in thonin trongkam thla da tak takin anin bia barti thiam lo ani rual hian Sumitra thiam lo po ani vet ho mai Sumitra hian druvana chu athik ema wangin anu chu tual thatturin anor lui boka barti lain Sumitra chu tren na lau bok sia ti chuan afa paduat lai amari la ra liu chu atihlum zuita ne suresa chuan a phone a athil mu te chu barti chu an tirin a handop vela barti po atal pui tak zet mai atira chuan dot soi a han tum ngiala ma se suresa chuan aman chuk chiang le si suresa chuan in chu sanin riruna emin atrap roya barti po chuan apasal chuan police nena a report lawin a phone vata a phone ngata apasal chu police kan nena kallo turin awangen ngat mai ne amero chu suresa chuan anupui chu afapathat tu ani ti hrein ngaidam chunzom chu hatum lo chiang khermai Sumitra le barti te in biang na chuan thileng kim chu alai lang zo ta veka afapa an tha thu po chu phone a chuan eng kim man soi vek boxi barti chuan suresan hena chuan ngaidam adil na sahlaya ati sulani ti po apom thu te hasoibok ma se suresa chuan thudik a hriat du wangin adop luita zela avodon lo ti te a hril tak nu chuan barti chu ain puang tangengea nie kathatalom a muile akakha katno tlata thotheilovin kasiyama katilhum ta nei kha tin athil ti zong chu a soita vek mai
Sure sa chuan tuin nge thatturin ti che hati nuwa chuan barti chuan Sumitrain thatturin min ti ani ti in apasal hena chuan ain soi thiam zuya. Sure sa chuan phone chu police ten hena chuan evidence atana peya police te po chuan chu case chu register zuin barti chu an mana an nuwa Sumitra po chu man vele bokin druvala ruang po chu an postmortem vele tabokane. He thu hi case kallai ani wangin kodina rowarel dan te chu kan hret hei talova eng tiang taka na sain nge court hian barti le Sumitra te chu a hrem ta gang le eng po ni sela a an puya ko pawangin afapa thanga le ka upa chu dimna tel hau lovin rong takin athat chu ani si awahan rap thak te lul em he kesa ingai dan te comment lama han soivela ole tunrumatan chuan kan kes chu khati zong khan le phon mai ro se